Desert flower bung som pakhat na atu ka Halloween nen Malcolm Fairchild thlak na hmuna chuan kan vakalta a engthil nge kan bamu don ngai dan ka nei thiam hau lova a chunga kan han lu chia chu khovel danga ka tei lu tani ber mai hoine lama pianga chuan nulanal tak tak thlak lir mai chu an lo ta ra e hiaule hmunom ti in ka hoi kwal na samaya chuta chia chuan Mogadishu wa sarui te ina ka omla ya Uncle Mohammedan London a shwai tur ka du ati la ya chu ngai chu ka kalna tur ani ka ti lai tik kha ka ngai tua chuaka hei nge hi ka hun cha chu alo ni ta a hei hi ka mil zong takani hei nge hi ka ti du chu ani Malcolm chu alo chuaka min ron chi baya chu chol tur min ti pa in thingpui min pe a Halloween ne na chuan ka ti du chu athalak cha hi ani mai ti hi ka shil du che a ti in kemin ron kok chung chuan he naw hi kum ni ai rei ma chu kalo zui to a thala tur ringotin hetiang har sa hi kala tong ngai lo atia ka deuh ho chung hian kalo ena chuti mo hetiang ka thalak hi idu mo ti in banga milem te chu ka koka warta ka bungat ngat chung hian ni e ka ti tak tak atia akutta anar zon taka hanrin thlak pa hian I mai chan ve chau hi ka du nge nge atia Halloween ne na chuan a mai fang hi anal chung chuang ani atia chu chung chuan kalo ngai to a kha chen kha hun kalo kho ralani kum ni chungot min zui to a athil du chu second rei lo te chung lekin min shil zo der si poi hlei nem ka han ti maya ma se mi pachen khat te nen ka hun lo ton to ka hre chuak nga la ani po hi a om ve zelang chu ka ti ya ka chanu ban chu ka wana ani po chu alo bu ngat ngata ka thlai lak lai chuan ani poi om ve se ka du ani ka ti ya angai na sha lo mil tak hia min ena nya mole alo ka ve thei thawalom atia heti la hian ka phur lutuk chu ka thu thei to lo nak tuk tuk le dar so ma lo kal ula lo chei tur che po ka lo ra manang ka tia ni nuwa chuan kan vakal le a min chei tu nu chuan min han mutira in cheina man ra chi sang sang nen min han chei bol chanta a eng ang taka min ti ngian tumpo ka hre thiam che lova a man ro sang sang nen a min han chei vel chu ngoi rangin ka lo do maya halui chuan chu on do pa in min lo nuya a changin ka va mela kanin en le ringo chin min chei tu nu chuan chesu min ti luk china a han tol hnung dewa a kong nem mewin lung oi ti sha takhya min han en wanga dar thlanga khan hanin en te le atia ka han in en chu ka mai le lam chu ti dang lamin alo oma rang ka chak rong le chei moina sang sang nen le lame ro chu wari sipa ngai alani wow enga tinge helam chawi ti a le lam chau thla la du alom oho thlak na hmuna chuan min shwaya Malcolm chuan adu angin min han chutira a thlak na pin dan thim roi mai kala mu ngai reng lo chu ka mel kwal na sangei mai camera te me en mai thei thil te rul ang mai shui in zam noi te atam mai adu ang takin min han herem vela ole waris I mui chipla I mazon tak en ro khabe ti sang deu a chalutuk a medri khap chu ka sha a engi mori pop hian azui zata ka zuang zok mai chumi nuwa chuan a camera changin lekha ni om tak hi ala chhuaka chumi nuwa chuan camera changin lekha ni om tak hi ala a asana a en tawanga engei ti a ti in ka zota nga shatangai atia Malcolm chuan eng dewa vakala a lekha chung zok chu khok turin min tia chutia ka ti lai chuan mi doi vai ang mai hian me che thlak hi alo chhuaka keima thani ti ka oi lo rum mai chuta chuan ka mai ding lam che alanga wari si mi ina om chin kha nilovin wari si model ni zok omani Malcolm Fairchild milem tar moi tak tak te ang bokin ti dang lamin kalo om ta ni Malcolm man ka thala ka changa thlani nu vela chuan ka omna min ron to a ente model lama kal hi itui zonga ni em ka shelem lova mi chen khadron hudu che anoma sin model lama na thok chen khatin I thla kha anlo mu a in bia ula acha in ka ring idu chuan an hne na hian nai mu theyang min tia acha chu ma se nangin min shwai lo chuan ma ni chawakal chu ka she deu min shwai thengem ka tia theilawang anom na ero chu ka shil theyang che Crawford Modeling Agency kal tur chuan in chena tur ka thlang uluk ve hle maya
ni puilai ni a alum viau maya korban bul arong sen angong vi ka hata a ka in cheina chu afwala ni lova aching po ani chuang lo thom numan tlom tak in belin anom na mun chu kavalut veta a khamini kha ka ngai twa le tapiang hian kana lo turzia kha ka chuak thin kan nei chat bera in chei ni ma ila athar le ne tur ka nei miau si lova khwal chhon tu chuan thalak ka nei le nei lo min lo zota pakhat ka nei thu ka shila meiche pakhat za om le nal taka in chei Veronica yan ti chu min hmel shatira ani chuan apin dana min shwaya Amazon taka min chutira kumeng zat ngei ni waris kalano pangkhop mai ka ti tak tak kalano pang kamit vela chuar te hi chu ka pian pui ni hi ti in karil ru lo lang ma sang ang chuan ka changa anui maya acha e atia ka chhana te chu a lekha chuan a jak zela khoya ngei chen waya ka engtin a khoya moi chen YMCA a ka nai na yem o engei tho McDonald's sa acha chu modeling lam hi ishenga yem o engchen ngei shat ishe tambokem ai kative du ti chu ka sha soi warnan ka soi nun chen nge chuan I thalak alba mi na yem nei lo helaya chungte na yem nei lo khoya ngei chungten Africa a chuta changa local chu ini em oni e Somalia changin helaya chuan chungta I nei lova nei lo ka chungta tu ma an lo ani tak chu tuna hian interview meka vakal ve ngal ta che ole ka han ti ve ngot na a asoi zia tak chu ka shacha lova ka kalna tur mun chu min shila kal ngal turin min ti boka helai changin ikal mek thu ka lo shil don nia taxi lak na tur poisai na yem min ti ya angai lo ke in ka kalma yang ni lo ve a hla sin a hla lutuk taxi lak anga yang kha hei poisa iti zo huna min ron shile don nia atia taxi ka han chuang chu swang tua na khovela ka chenga ka kong dik ka zo chan mek model ka ni don ta thil pakhat thei ngil ka nei engna ber nge tho tur ka zot mia law a engpo lo ni se apoi lo ve until ti na mun ka va thlen chuan thala tu pindan pakhata hian ka lut le a kongka ka han hong cha mai chu le nulanal tak tak hlir mai hi an lo cheu maya pindan sang sanga chu tiang hlir mai chu an khatlat mai sakai rualin an sa se an kilte ka shchwaka dar thalang ma anin din chok chena a thenin an saman boy puya a then chuan an kelaman boy pui thunga nula pakhat bula chuan hello ti pa in ka han chuwa enge ti turber hi ti in ka zota pireli calendar shathiam ve tak hian kan bu ngat ngata purli calendar mo chu engti na tak ni mo kazam chena sa tamai ka chu le hle theilova ka ke ka khokher kher le lo ka chutna ka zut vel ti lai chuan adot le lu tur ka ni thumin ron shila ka hit chuai ani ber mai ka bula nula chu pakhat lam hoi chuan lovalut masaro ka chanu ka lo ngak lo ka nge ka ti ya chutiang chuan ka ti zela atopa chua min ho san ta veka akau tu nu chu alo chuak le a chaw to ti sha tak hian bang hiang chungin local ro le atia reilo te ka han mel zoka karil ru te in atok ta e waris he thil hi ti don nge don law thola kal ta che ka intia chunu chu ka zui lu ta achunga chuan pa pakhat hian heta chin chiana kha alo tia chin chiana a o ta khan ding ro e ta hian ka dingang mo o I kor chung zo ka phel ro atira chuan ka hre swala ni ka ring dewa kalwa ka chhuak zui ngal boka ka kor chung mo ka kor hi moi ti a omna chang chuan a ron dak chhuaka mi a emomin tian yang ti tur khophia min mela ngei zet hian nia I kor ka phel ro helai local na chan isyang chu mo min ti ya kor noi ka halei nem acha chu inute te po kan mu theyanga teu lo mai engthil ngei ti hi kanu te mo a rengin kor chung shan po ka halova kor sen kha ani maya he pa hian enge ti atum te shep ni ke kor te le phekhok nen chawading turin min du ti na em ni teu lo mai ti mo mitam takin he mun local hi anin chuwa nang hian ka thui oi lawanga mo nilove ka ti palani ka ti swal liao ti pa in kongka kapan ngala
ka kalpa chuan chhuata thalak tam tak ka kalpela en chian tumin ka han kun hleka thala tu pa chuan ka ang ho chung hian reilo te min ron ena lelam hoi chung hian lel pa le engti ziang e muni ngai le Terence boina kan ne nia atia papa kha thau len lun sambuang cha tak le khabe kwal lian tak hi alo lu ta ngun fe ya min han en phota anui suka enge ni ta a atia kalau dinga kamituyatla kati theizong ani lo hetiang ka tingai lo ti in konga chin chunglam ruwa ka me chethlak chuka koka atira chuan ka hnwal deuh roi ringota model ni ka chak na chu alo tho thar le a ama saberin ka kormin phelti ran tum ringota ke ka thinarima Somalia chongin chongkam che tak takin ka an khuma mihur ho ten nom lutuk vokpui in na ten nom chu ka du lo ve ka ti ta shepa engei soya chutiang ngai thlaman ka ni lawanya atia chuti lai chuan pon ka thleng man to a kongka ka khar chhuaya ka ho kong thlon chuan ka chapani mai thil chalo taka omani enge mote nom deuh he na hian ain phum telani ti in keima le keima chu ka in shila chumit lai chuan ka khuma ka mutlai in ka chanu chuan waris phone an be du che atia modeling agency changin Veronica iloni nangi ni mo nangni hau hi ka be pe lo che u minti hai minti shil hai lu tukti katumani athu po kalam fum fe hlei theilowa ara phla khop mai ka du lo hetiang ti hi ka du lo in hne lo ka le po ka du to lo ka tiya ani chuan hanin beng daila waris vo in thala tu pa kha tunge ni shaem mintiya shelo Terence Donovan hi tunge ni shaem shelo ani mo ani le sap chong thiam chani na yem ne ye sap chong thiam to phot chuan kha pa kha an shevekang lel chung ko thala tu ani a Princess Diana tele model lar zong zong te po engpo ni se mule che adu a I thalak hi achak latani atia ka korphel turin min tia lom ama in chutyang min shil hleinem ka sha lom kan lo man mo lu dewani itan chuan engkim tlwangpur tura kan lo ngai ngota sap chongi thiam chan lo thule hetianga ti hi in nam da ne na in mil lo thu te kalo shil fya to a tu na mi hi parallel calendar turani a hemi nu phe hi chuan na tamle zwal I mu nge ka ring hetiang lam chan chin bu vok te el te hi ilenga yem ai ka lei theilo ka muram sana chuan ke en china ka le ngai lo ole I mu to ati ro khatyang kha I na tho tur chu ani mai Terence Donovan hi acha berani model ni idu chuan he na hi imamo tak chu ani hemi zwa hi chuan sumi hai lu tanga idu du iti to mayang ka kor chu ka phel lawang a tho hwai chu ka she thei waris khoyang e na ka thoki ti kha McDonald's sa engzat nge hlon pek che ka shil maya ani chuan ni khata pound sang khatle zanga pedon che ni atia keima tan chau mo kata turin mo ni e tin izin chu angai bokanga beta po ti tura oma chulai hmuna chuan ikal to emo ka shelawa mun moi de umai ni Royal Ton Hotela in thleng don ani atia athil soi chu ka sha thiam sa ve ka angai ni ngei turani ti chuan iti du don nge don law tuna zet chuan karil ru min min ta chutyang poisa ka hlo chuan kanu chan puina tur ka nei thwai dona ole engtik nge ka mole theyang ka ti ta a naktuk jing lam te hi ti chuan ka kor chu ka phelanga yanga mo chu zong chu ami ka soyom zia chu sang khat le zanga hlo tur chuan he pa hi mutpui kher ngai lo mo teulo in bum na thilani lo chutyang engma om lo ani le mal top lang vekine mo chutyang thil te nom lam te a om don ani chuan tuna min shil mai ro I kor chung phel chawanga yang a mai ro chu ithla ala ringot don ani a na I mole mulo chu ala shilang che chu wangin fel takin om ro atia atu kawakal le chuan Terence Donovan chuan min lo ena anuya zakhop mai a iloka le ta mo lu ro tungei ming kha min lo tia chuta chang chuan kalaka ado thei takhop mai Terence chu pa ani to a no pang hlau thong chanpui ngai tak kani ti asha thiam ta a thingpui min pe a ana thote min shila khovela nula mel thatak tak thla alak te chumin entira local ro thlak dang pok enti rang che min ron zui ro atia pindan pakhata min shwai li a chwar le podo hiana khat dul mai
alaya dokana chuan calendar a oma a han keu zungzunga phek tin maya chuan nula mel thatak tak thlaka chuanga hei hi mu em hei hi ni kuma perili calendar ani a kum tin ka siam thina kumin chu adang lam deuh dona African hmeichhia te ka hmang don chen khata chuan thomhno in belanga a chen chu korhamang lo ten ani ang atia ana tho dan chu chipcher takin min shilfia a chuta zet chuan ka thlamwang ta a he pa hi mi bol hlu ani hau lo mai ama vek chuan tuna thlala tan donila in peyem atia Veronica in ka hloza turmin shila chang kha chuan ka in pe ngal thlapa tuna phei chuan ka thlamwang bok o ka in peye ka tia chuta chang cha chuan ka ezon na kong ka zota din na turla ya chuan ka dinga hus korchung ka phela inrin tonga nen camera ka en chalutuk ka thalak min han en tir chu Africa ka hre thilte nomle hurlam thil engma atel lova chulam aima chuan wari si thalera seilian mei cheno pang ang maya kholum hnuaia anu te te reuh te lo lang ang vel hi ani chumi zana in ka thlen chuan an hne na chang hian an hna atana la ka ni thule kar leya batakal turani thu ka dong ngala Veronica khan a phone number min pe ya McDonald's sa ka tho alangai thule ka tho lo chuan engtika nge ka na thara changa hlo ka mu hun tur a sha si lova thoklo ngot thei ka ni lo thu shil turin ka va bia a ani chuan poisa ka mamo chuan min pek lok thei thu in min lo thlamwana chumi nia chang chuan McDonald's sa hian ka kirle ngai ta lo Veronica nen kanin bezau chu katlan kwala na thar ka mu thu chu ka me shat le chan te mai po ni lo ka shat ngai lo po ni se angai thlape piang ka shila ni maye halwi chuan du tok to te inute izwara ningota lom mintia nia paun sang khat le zanga in inei te nen za pui zok ta che atia anui hor hora chut yang ringota ni lo anala lom beta kan kalanga hotel nom to ka kan thleng don zuya nin om ka ngai thlape to lawanya chuti po ni se mi zongzong ne na tlang au kheranga yem ni atia chumi zan kher chu chin khat po ka ching lo jing lo ni thwai se ti ringota ni mai oi har kala ti cheu khoya ma kala jin chuak ngai lova tuna chuan kalman te min tum sak vek don box si Terence Donovan chuan Colonel Z mai Victoria Station a min shwai turin ron tira akal tur ho chu thala tu te apui tu te ho tu te le model nula palidang mi chei moi thiam te samsiam thiam te le ke bat thleng kal turin rela kan chuang dona ka thleng ma sabera tlai lau reng rengin ka phu dep dep ani ber mai ka do ta lo thleng le chu na Naomi Campbell ani bet kan thlen chuan Royal Ton Hotel a kan thlenga lel in ang mai ani keima chawalwa turin pindan zau em mayan rotani ti ka han sha chuan marketing ei maya kan thlen zan chuan Naomi Campbell lo kala kabula ramin ron ti la chuti la chuan ala no panga kumsom paruk som pasari emovel chawala ni a ama ari a she a kalau phal na samaya kom tur ka nei chu kalom zo ka ani chuan ma se soimya su o ka thlena turin poisa tam tak choin pindanan hawa kalwa lo ti an shat chuan an lung oi lovang atia lau thong reng reng su tikhan om ringot mai ro engma ka soi lovang ka tia kum engi mu za chunga ka thil lo ton de to achang khan nu ber chan hi ka changle mai chin dik tak chuan ka chan te po hian nu ti min kau fau mai mitin tan nu ni hi nuam ka ti ni zinga na kan han chan chu nula pahni an kal masa anga an sam le in cheina te an ti photanga ti chuan thla an lak vel chungin adang kan lawin siam ve thung don ani samsiam tu in min han khoi chan chu tan toi vek turin ka shila McDonald's sakalo tho ve zok chung khan kalo thau mana chu wangin sam toi chu ka in me zo ka ringa ani chuan atanta a kol deuh tho thlengin in chi khat vel chau ani tamai min mo piang chuan o in me kher mai min ti zela ka tum tak chu mirin lo zonga chet ani ve reng renga samsiam tu hne na chuan ka ti dan turi shayem ka sam hi ka ti buang don ka ti ya e heule ke chuan ka khoi don me alawanya mi ai ang om e mai atia Naomi Campbell chu alo nu ya waris ente ishayem engtika emo chuan milar tak ilani don chiang chuti huna chuamin thei nge suang che o atia alet lingzong che in atakin lo thleng dikta a ani chu milar takani ta zoka
chu tiang chuan ni ruk chung kan thoka poisa min la pele nga la tlaya na kan han zo cha hian engti nge ka du min zo china ka chan na chu angai renga ni mai bazar ka du karnal takin min va shwaya ka du na mun taka min da a ka ho du huna min ron lam le maya kan ti turang kan ti zo chuan ka thalak chu an du na manata nan thlanga ka tan chuan choi moina mak tak le min tilar tu lo ni ta London panin kan kir le ta a kan thlen ve le limo karin min lo hma ka a khal tu chuan khoekal tur nge ka ni min zo ta an mun puyakal turin ka shila ka valu ve le chuan itana thara om len ya ma se man mu angai tu na kal ngal mai nga yang an lo ti ya ka chau dewa wangin ka nya la nak tu ka kal mai nge ka ti ya ni lo ve nak tuk chu atlai le tukang an zo vek tuang James Bond film thara bon kal turan zong meka The Living Daylights Timothy Dalton chana turani a ibung ro kha chu ta hian da maila kal nga lang kan kal puyang che anti na tur mun kan va silang che anti ya chu ta lo om tlangwal pakhat chu min va shwaya inlan pui mai chu akoka solai kongka so I muem mi inan zik noi so solai so ani so atia kavalut ve a Terence Donovan abula kati angkha kavatinon lekha ani bermai achunga chuwa nulanal taktakan lo om cheu maya achenan chu achenan loading achenan ti boka chuta thoktu pakhat chuan chongkam ni khatta soizelanga yania alautia chu thil kher chu katana olsam don lo hle in ka sha a mase keima le keima chu ka infuya tuna chuan model kani to ani lom ni Terence Donovan abula pereli calendar tan ka thokto a tunami po enga nge ka ti theilawang ka ti ya ka hun lo thlen chuan thlak na pindana min lu tira andu na la ya chwa min din tira ke chuan sap chong hi ka thiam nal wak lawan ya ti in ka shiloka anni chuan lekha keng lang chung hian apoi lo he hi chiar mai don ya an ti ya olel pale engtin nge ni ta ang lekha ka chiar thiam lo ka ti mai don em ni ma se awahan mual phau thlak do na sa ve ti chuan le ngoi lok ru chwa lok angai kalo let le thwayang ka ti ta zoka ka chwa ka agency ka bungra khalam turin ka kal tawang wanga ka kirle mai ringin engchen nge min lo nga ka shephak lo agency a chuan kala lut lo ti ka shila mi an tam le tuka engchen nge nga ngai don asha silawa ka bungra ron lak phot ka du ani ka ti ya heti lai hi chunudar khat emo dar ni emo ni ang ka hota da ya ka bungra ka da a samsiam tir tur zongin ka chhuak le nga la wai nai vaya dorte a chuan ka kal kwala mi pakhat hian engei du min lo ti ya ka sam hi min noi warte ka ti ya mit ko ti san ak pa hian e a har le nem ma se huna du rei de uhleka dara ta kan khar box ya atia chuti chu dara thleng hun kan nei ni mai lom nia ma se ima hian midang nga kan la oma atile zela minti saksham tura kangen chiam wang chuan arem ti veta a adam doi han noi chan chau chu ka in chhir ta hle maya kasama toy to em wangin adam doi chuan kaluvuna kanga hlom lian puin a khok do ne mokati mai ma se in se ru fan chuin ka ngak dai veta a samsiam tuin kalu han su zau chu ser thum ronga alo chuak ta dai maya ti non le angai a chan chu adam doi khan a chia rei de wanga ya ni a chum ni na chuan alo enga a chum thum na meu chuan alo buang ta theng mai nal ka in ti hle a ma se kong puya ka hankal cha chu le no pang pakhat hian anu wan chungin a chapa kanu so enge di mi pange mei chia alo ti ya e khai thil ti swal ka nei ta emuni chu o no pang point min hlawani mo ka ti ril ru a ma se kanom na wai ka thlen chuan thil ka ti swalo ti ka sheta ka sam hi no pang lo ma siam ka ni hleinem sambuang han put ve chin chu ka chaka keima tan ti ka ni maya lom in ka va thlen le chuan agency changa an thurun thuna lo thleng cheu mana khoya ngei om thlak na hmuna khan an lo ngak reng che ania ilo ki le do nem mu le che an du a an la ngak reng che ma se agency an khar to awangin veronica ka beta zoka waris khoila mangai kal boda ya I in thiar lok do ne mo an ti ya hetianga rilu shom taka ka omlai hian zan khat chu tui chen na hmun lama ka chukthla a chuta chuan ka chanu merili ni mi hang ve bok hi aveng tu ani a chumi hmun ka thlen chuan ka thu a
tui chu kalom zong ani awangin ke en ve reng ringota atopa chuan Marilyn ni chuan enga tinge tuyai chen lo ti min ron zota tui leu ka thiam lo thu ka lo shila local ro ka lo zirti rangche atia ole ka timaya thok ka hanla a thuk la ya chuan ka zuang lut ve tapop maya aveng tu ani wangin min chan mai thei tura ka lo nga ya ma se maklutuk tui chunga chuan sanga ang mai hian a khwa na bang le lam thleng chuan ka hleu tamaya lom tak zeti sha thian ka dak chuaka ka thiam nia maklutuk ka hleu thiam ka ti chula ma se ani chu athina rim thung engwangin nge ka thiam lo ti khangla na ati tamaya kala hleu ngai lo reng reng ka tia chuta chang chuan chan chatak kan lo ni ta a khopui dai fem dewa anu ne nan lo khosa a zan rei to lama an thok bang hi a chau deuh chang chuan ho pe lo chang te anaya kabula arya ve mai chang po a chin Marilyn ni chu thil phal tak mai abula nuam takani a passport chung changa ka har satna te thei ngil tuma tui ka chen lai khan ti dan tur ka ngai to chuaka tui pona lo chu a termi than phel pa hian Marilyn I passport ka mamu anya ka tiya engtina engei soyom zia chu atia ka har satna chu ka shilfia a I thluak ka boy ni hi waris engei lo thleng thei shayem anman nge yang cheya dam chunga tan an thon hoang che ti chuan keilung ina ka tang bokanga chutyang te shep tur chuan ka phali ringa mi ti chuan James Bond film chante chu ila in be sei chewamo keizong ka ring lo a Marilyn nuam ve deuh tur sin phal mai te office a kan vakalanga imingin passport kan dilanga iming ka zia kanga kathala kan tar mai don alom hun ka nei tlem to sia ni rei lo te chungin chutyang chuan kan ti fel thei mai om sia khonga in Marilyn film ka chan ve theina hun rem chang ani bok si darkar engi musa chuti taka kangena ka dil nuwa chuan Morocco pana kan chuan di ma che in arem ti ve ta troka katha kan la a office a chuan ka vakala darkar khat nuwa chuan British passport chu ka nei ve tamaya ma se kan ho ko nga te chuan shom atingang maya Marilyn lunga su a fel vek mayang rin na imamo ani ti in ka hnem kong thwana rin na akachian hetyang thil a thlak ti hian min ti chevek thei ti chu ka ring khop mai atia chumi zan chuan anu hne na rak turin kan kala Chinese film engi mo ho ila hadam tak en karota chutyang ti tura kan kal don lai chuan waris ithil soi kha ka ti thengang lawani a hlo om lutuk ka passport kha min pe kirle mai ro atia she tak chung hian ka pelet lo thei talawa film chan ve ka be sena zong zong chu swang to na rama atham ral don ta ni hian ka sha a helaya hian lo omla ka handa tha ange atia inchung lama ama pindana a chau puita a adikalom chuti taka shiomi ti si chuan I twar chan tura om hlei nem thil chalo zok a thlen dona isha chuan kan ti lawanga ni mai ka tiya ma se chumi zan chuan amu hilta mo ti vela a pindan chu ka hai ta chiama lekha bu zatel te meu hi anaya chungkara chuan ada nge yang ti ka ringa pakhat te te in kala thla a ka kewa zinga min shwai turin motor local dona chu wangin ka man mu angai si a chuta le a passport chu aron tlata chia mai ka chara ka beka ka thuna kamu veta a zinga chuan motor khal tuin kong khar ron ti rika midangan harlo nan aruk te in ma taka ka chhuak ta zal sala pon lam chu alo vot le maya dar saria motor lo thlen ma chuan khodar dar chungin kong sira ka lo nga ka he cho chum mun min pan puya England chwasan lam chu engma har satna omlo Morocco kan film chang chu kalan vena tura tamwak lova nulanal tak tuiche na hmun lo mu angalan turani a adanga kalan le na tur chu Casablanca inland tak chunga thingpui in lai ni a chuta chuan engtizia te renge moni mei chi ho chu rak vekin an lo oma James Bond chu in chunga changin ron thlokanga kan mai lo hup chungin a o kapathian lo ti turani ma se karil ru te te chuan engma ka soi se lawang keima soi tur bik po ani lawa chiar ka thiam lo chu engma lung kham tura om lo hi ka tiya abak zong chu nom satakin kan chu a kan e ringota engma ti tura om lo London chum sing cher chu hnuaya om kha anin om ema ka hun nei zong chu ni sa hnuaya ka chu a ka film chan pui te han kom nel po ka tum chuang lawa
an ni chu an hmel thalom hle a sap chung an thiam nal em boka tin anin she sa vek ni mai om hian enging emo an soi sep loma ni khat chu film siam tu te zinga mi pakhat lokala kamel in chuan siak na tunge telve du lokal ru polin kanin siam donia arun tia anin chuan siak chu reivak lo ka en nuwa arapa ne na chuan ka chuan ven phal le phal lo ka zota arap le sap chong pol nok hian kanin bia a kamel chunga meichia chuan ve phalani lo ti in min changa nang ai chuan ka thiam jok chianga min chawem ka han en ti rang che chu pakhat na ka niang ti I hlo wangin min hu purani kha ka tia chutia han ti chuan a thinarima meichia zokin han chau chu angai dan chu ani lo hle a telve chu min phal sakta a film siam du te zinga chuan a dot lia ka tlan ve don ti chu an shil dara an local khom twawa a chen chuan telve lo turin min ron ti boka ke chuan poisa lo thap turin ka ti ve thunga morocco mi te hi kan zir tir hle ka nge ka ti ya arab mi pa som le ke chu kanin tlar ta chap maya kan han tlan chan chu le kan thlok fa ani ber mai thil la om tak po ani heng kamel te hi kala chul ne lo te an nia han khik dan po ka thiam chia lova an han tlan tak hi chuan sang zong le sir ton tonin min thing nok ani mai talo turin ka inwan tang sham ani katlak wei chua min ron chil ngei don sia atop na kan thlen meu chuan pahni na kalo ni a James Bond mi le sa te chuan makan ti ngei mai an poisa lo thap te an la khom lai chuan min ngai sang sot ni han ka sia a nula pakhat chuan engtin nge khatyang te khai lo thiama ti in min zot nge a olutuk kamel chunga piang ini chuan a chuan dan po I thiam ngal mayang ti in nui chungin ka changa he chho thlona chum huna kan kir le meu chuan kamel chunga chuana hwai sen na kan mo kha chu eng tham ma alo ni lo zoka thlona acha kan chuk chu custom te en fia turin kanin tlara tolma shet pa chuan an passport an phor zela officer pakhat chuan dotle ti in a kau zela ati apiang chuan chu thu sha chu in shemna na sa tak hi ani ringot mai min mana tur pen kha zelin ka hnai ni hian ka in sha British officer te hi England lu don chuan an khir thei khop maya African emo mi hange moi ni shim chuan an khir le zwal passport te chu uluk em hian an han endika chulai hmuna ka kal tlang lai chu shemia lo tura thi dan dai mai ka chak te ania lelpa min chan pui te he hi min kal tlang tir phot chuan he tyang thil a thlak hi ka ti le to ngai lo wang ti in ka chong chaya ka tlu thut te ani hlo chuan ka thleng ve chep ta a chuti lai tak chuan model pakhat gofreya an ti chuan ka passport chu aron ban thuta min lak sakta a midang te ti she omle na dewa soi sak hi anom ti zong takani a tun chuma phei chuan a hun thleng fu a in ti char kherang chu hey khongai takin ti pa in lak sak le ka tuma ke ai na sang zo ka ban phak lawa akeng dai boxi kan zinga mi zong chuan waris ti in min kau china ka ming chu waris diary ani ti po an sheveka gofreya chuan ka passport chu han kewa ring zat hian ehe lelpa le lo ngai thate u inwai lo ngai thate u a ming dik tak hi engein rin Marilyn Monroe mole ati talung lunga khonga in min lo pewatte ka tia ka khura ni berto mai atlan kwala anui ngeka kan mi zong te chu a entir kwala a ming chu Marilyn Monroe mole in oi lo le hei en ula asamati buang po hi alo maklo top hi atia Marilyn Monroe midangan omti po kalo shelo renga katan swan chan chata kanimaya tuiche na hmuna aveng tu kha milar mai ming choin keima thlak in bel si in kalozin kwal velani ti reng ka shelo chuti lai min ti boy tu ber chu ka passport ta chuan Marilyn Monroe ani ba ka London piang kaniya ma se sap chong ka thiamang si lo James Bond film boy pui tu te chuan afiam thu chu anron zoma iming dik tak chu engmonia khoi changa local nge ni a London khopuya piang sap chong thiam le wan nom po kan lo shengai hlei nem antia atopa chuan ka passport chu min peta shama atlar to bera ka pheya anwain ka ma chuan ka kaltir ta a dotle film siam tu te chu an enfia zo chuan an chuan na tur motor lam ringot an ril ruwa om to ang chu ka tia teu lo mai min lo nga ka pia loka chuan an lo la ding khoma eng thil nge ka chunga thleng don an lo ngai chang ani
custom ho chu ka va ma chon ve ta ngei maya nui deuh sang chungin ka passport chu ka han pe ya hello ti pa in ka han tho ham hama chong tam lo chu ka ta na him ti ka sia a chuti lo chu ka sap chong man dan chu an nui zat ngei don si ya vo in chu anom hle mai ti ro ka ti ya ka bu ngata ka nui ringota ka passport min pe ki ra ka kalveta a James Bond film boy pui tu te chu an lo dinga makti mel zat ya min lo ena khuk chem chema khuk ral dei mai ka du a ka pel phei thwa ka he chum mun hi ka chwa san ma chuan ka him tak tak lo ti ka sia a waris kal zel ro he cho chang hian dam takin chhuak phot mai ro ka in ti ya